Mizoram Civil Pensioner Association Durtlang Branch aiawhin Pi Laldawngliani kan member chungchang tiang hian kan han sawi ang e. Tuna ding lo lo ding hi helai Durtlang Branch ah kan Vice President ka ni a, PC Doliana ka ni. Tin, hei thil nalh lo deuh awm chu Kan dan pangai angin normal hun angah khan inralna kan siam leh ta a, tah chuan kar leh thawh leh ni chawhnu dar khatah vawiin atanga chhiar a ni nga nia khian ralna hun kan nei dawn a hetah hian chutah chuan kan hruaitu turin Pu Thangvela kan President ruat a ni a, ralna hlantu atan Pi Chhanhimi bial leader thuchah sawitu atan kei bawk chu an han ti leh a, phone in min rawn hrilh a. Kan chhang let a, ngaw lo dik lo tunah min din tir bawk a, khami nia tih leh bawk kha chu a mawi pawh mawi lo, mahni leh mahni ruat ang mai ka ding dawn bawk si ka ti a, phone an dah hmak mai a, an dam lo va kan president leh kan secretary te chuvangin helamah keini helama awm kha min lo hrethiam mai lo an ti a, chu chu kan sawi hmasa a ni e. Kha hei chanchin ziak an sem thin a. Keini sawi nen hian a inmil lo fo mai a, vawilah pawh hian a inmil lo thluah mai bawk a, kha kha ih keini sawi hi chu an pension bu, an pension atanga an luh tir atanga service an inziak dan leh an awm dan zawng zawng tih danglam theih loh pension leh media dan ang nghet an tih ang kha a ni a, an ziah sawi tam tak hi chu hriat dana an sawi te a lo ni a. Tin, sorkar hnathawk han tih pawh hian thawk mai mai hlawh la tho, government servant anga la entry loh te pawh an lo ni thei a. Chutiang chu Pidongi pawh hian nih chin a awm a ni tih hei a lang reng mai a. Tin, a hming te kha keimia hei Pu Ram Enga a ni a, a thenah Ram Enga an tia, a thenah chuan Remsanga te an ti bawk a, khang lai te kha kan en chiang deuh dawn nia. Bidongi chanchin kan han sawi ang e. Pilaldongliani a ni a hming chu. Tin, service a luh ni hi hetah hian Sangkhazakual 72 ah he office ah te thawk tan a khatia tianga sawi kha ni chungin DC office ah pangngai taka service anga record chin chu ni 13 thla hnih Sangkhazakual 74 a ni a. A pension lai khan UDC a ni. DC office atangin a pension a, ni khat thla hnih 20 leh 11 ah a pension bawk a, hetah hian ni 30 thla khat 20 11 ah an ti a, a inang lo hret hret a ni. A rinawm zawk leh rintlak zel tur kal reng tur chu a service bu leh a PPO a mi kha a ni a, chu chu kan rawn puan hi a ni e. Tin, keimahnia chuan life member a ni bawk a. Hemi Durtlang Branch a zawm ni hi min rawn hriat tir tel lo va, phone a inhriat tir mai kan nih avangin mahse pension atanga rei vak lo hian a zawm ngei ang tih rinawm. An nupa khan kan member rinawm tak an ni a, an pa kha kan han thlah liam thuai a, hei Pidongi hi tiang hian an han thlah liam ve leh ta a ni a, an uiawm khawp mai. Kan member an nih chhung hian Pu Ram Enga pawh rei lo te a ni a, cancer a ni nghal mai a. Pidongi chu tiang hian an pa sun bawk nen active member kan han ti a, ti apiang a kal thei hi active kan tih thin a nih rualin keiniah chuan chutiang a ni ve lo va, pension tawh hrisel lo tak engmah ti thei tawh lo an nih pawhin member fee an pek a, tih tur zawng zawng an tih hi chuan active member tha tak kan ti vek a ni. Chutiang chu Pidongi pawh hi kan member uiawm tak a ni a, kuminah hian MCPA hian eng emaw zat a zah chiah ka hre lo va, kan member te kan sun tawh a ni. Tin, Durtlang MCPA hi Mizoram pumah Civil Service Pensioner Association branch ah chuan a lian ber kan ni deuh reng a, member zali dawn kan awm a ni. Kan huam chhung hi Local Council pathum huam chhung Durtlang North, Durtlang Leitan chutiang chu kan ni a, member pawh kan thahnem hle a ni. Pidongi kan ui hle a ni tih hi kan sawi duh a. Tin, a ral ni ah hian kan area zau em avangin hla tak tak atanga kal te ngai a, a bik takin a bul hnai vel ami te hian maw kan phur a ni tih hria ila, kan member te Pidongi te in hnai vela awm zawng zawng ten ngai pawimawh ila, pension tawh kan ni a, ka hman lo chu tih theih tho a, mahse hman ngei kan tum dawn nia, lawm e. MUP Dotlang Branch in el hman rei lo te kan han hmang ve ang e. Tuna lo ding hi han chunga President MUP Dotlang Branch a ni e. Pidong hi MUP Dotlang Branch ah hian life member a ni a. Tichuan hei kum tin hian MUP member te hi engemaw zat hi kan kal thin a. Tunah hian Pidong hi kumin chhunga MUP member sawm kan inthlah liamna a ni ta a ni. Kum thenkhatah chuan 19, 18, 17, 16 nih te pawh kan nei a. Amaherawhchu kuminah hian hei thla thla tawp lampangah kan kal mek a, kan awm mek a, chutah chuan mi sawm kan kal tawh a ni. Tichuan Durtlangah hian MUP member 365 te kan chhiar lai hunah kan awm a, amaherawhchu kan tel belh zel avang hian tunah hian Chu ai tam chu kan ni tawh ngei a ni tih kan hria. Life member hi 118, Patron member hi 13, Chief Patron hi 14 kan ni. Chutiang ang chu kan ni a, kan member te hi hetiang hian kan han inthlah liam hi ngai leh thin a, pawi kan ti em em a ni vawinia pawh hian kan member duhawm tak kan active member nichina ka hmasa hma ka hma mina a sawi tawh ang khan Kan active member i dawng i vawiin niah hian ui takin kan thlah a ni. Tichuan zan inang hi Durtlangah hian nu leh pa zan kan ti a, chumi hunah chuan a hruaina hun hi MUP atangin kan inruat thin a, chumi hunah chuan zan inah hian a hruaitu Pu Zahnuna bial leader a ni dawn a ni. Tin, pakhat kan sawi leh duh chu heng hunah hian kan member te hi thlalak pui kan duh thin a. Ruang chungah hian kan sawi ngai lo viau na, mahse vawinia chuan sawi tulin ka hria a, ruang chungah hian han sawi mai ila kan ti a, thla lak pui kan duh a, a theih chuan a hma lampang ni thei nghe nghe se kan han ti a ni. Tin, Ka hmaniah pawh khan civil pensioner keimah pawh hi ka ni tho a, chuvang chuan ka hma mite pawh kha kan sawi ke a nih chu min lo hrethiam se la. Tichuan kan hun ti tawp nan kan zavaiin kan ding ang a, chumi chhung chuan darkhuang vawi sarih an tum ang a, chutichuan kan hun kan hmang zo ni rawh se. Kan zavaiin lo ding ang chu. Chhuak dun e. A vawiinah hian hei pi lungin vui turin. a lo inbuatsaih leh ta a ni a. Zun thla khan bialtu pa upa Laltluanga nen kan tlawh a, sitting room ah hian a lo thu a, a tha viauin kan hria that zel mai dawn hi kan tih. Chutianga kan rilru kan sen lai chuan vawiin nia hetiang hian min lo kalsan a ni a. Tin, a bialtu pa upa Laltluanga hi a lo ram riak a, vawiin niah hian amah a ram riah tak si avang chuan helaia tawngtai sakna hun hmang tur te, tin thlanmual lama hun hmang tur tein Upa R Lalbiakliana kan Kohhran Secretary a ni ta a ni. Pathian chibai bukin a thui ngaithla ang u. Rawmbunga chang 17 atang hian lo ngaithlai langin mi pakhat sual avangin thihna in chu mi pakhat avang mah a ro a rel si chuan khawngaihna nasa tak leh felna thil pek hmutute chuan mi pakhat Isua Krista avang khan nunnaah chuan ro an rel ngei ang. Chutichuan sual pakhat avanga thiam loh chantirna rorelna chu mi zawng zawng chungah a lo awm a, chutiang bawkin thil fel pakhat tih avanga nunna hmuh nan thiam chantirna thil thlawn pek chu mi zawng zawng chungah a lo awm a lo awm bawk a. Korin thawnkhat bung 15 chang 20 atang hian, Nimahsela Krista chu mithi zinga ta kaihthawhin a awm tak zet a ni. Muhil te thawmhma hruaitu a lo ni ta. Mihring avanga thihna a lo awm avangin mihring avang vekin mithi thaw lehna a lo awm bawk a. Adama chuan mi zawng zawng an thi thin ang hian Krista ah chuan mi zawng zawng tih nunin an awm bawk ang. Nimahsela mahni hun theuh zelah Krista chu thawm a hruaitu a ni. Lalpan malsawm rawh se. Amen. Pathian hma turin tawngtai ang aw. Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak min hmangaihtu. Adama hmasa chuan he khawvelah hian thihna faiin kan lo piang a, thihna boruak hnuaiah thawpik takin kan nun kan hmang thin. Hlim leh lawm leh thlamuangin han awm thin mai la, thihna dar ri kan hria a, dam loh thawm kan hria a, khawvel boruak inlum let karah beidawnna tam takin min tlak buak thin. Chumi khawvelah chuan kan awm a ni tih chiang takin min hmu a. Kan Lalpa Isua Krista erawh chuan nunna in ro min rel sak ta. Kan Lalpa Isua Krista avangin lawmthu kan hrilh a che. He thihna khawvel atanga nunna lut turin thihna chu thihna in khawvela a tawp a. Chumi hnuah chuan Lal Isua Krista Lalram a lo thleng a, nunna kan lut dawn a ni tih kan hriat hian Kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. A vawiin nia pawh hian hei Lal Isua Krista rinna avanga thihna khawvela kan inthlah laiin rinna avanga nunna khawvela lut turin kan inthlah diam leh dawn ta a ni. Pi Dawngi kalsan tak, fate tu leh fa zawng zawng te, u leh nau thenrual tha te, Nangin thlarauin awmpui la thlamuan ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Chhungkaw lam thusawi tur kha rawn ding nghal se lang e. Awle hi vawi ngei hian Dawngi Ruang chungah thusawi an ngai ta mai hi ka huphurh hle a, mahse an hriat angin midang han inruang tur an awm tawh lo va. Ni e, ka lo ding ta hi thenkhat chuan mak pawh in ti maithei a, mahse Dawnginu ko lian chhungi pa leh ka pa kha unau piang bun in chhang pung chiah an ni a, tin ka pa lal leh kha a boral hma vangin ko lian chhungi chauh kha fa a nei nghe nghe a, tichuan Dawngi te tan an nutei ka ni. Chu chu vawiin hian kan thawhpui lo kal thin DC office vel thian te pawn ih kan thawk ho a, Chutiangin kan inbulba tih pawh hre lo tam takin awm anga vawiin hian mahse vawiin ka ding hi a awm lo lem lo a ni. Kan vawiin hian sawi tur tak tak ka hre lo va, a hmasa ber kha chuan yma te leh Kohhran te khawtlang nu leh pa te hnena lawmthusawi hi tul hmasa berin ka hria a, hei a dam loh hun chhung te a rei a, tiang hian A hma deuh han sawi ila, ka u lian chhungite nupa u tinna nen an boral atang hian an tu leh fate kan thi mawlh mawlh a ni mai ni zep thu cheng lo. Tiangah hian dur tlang hi fel ka ti thin a, helai Chhuanmawia te an han awm thla leh a, ni ah pawh an fate Chhuanmawia an boral leh tiang hian dur tlang khua hian van fel tak em aw tih tur hi Ka neiin sawi pawh ka sawi ve fo a, thlai hnah ni te tiangah hian durtlang hi ka fak a, hetianga an ni chhungkua chhiat an tawk an tawkah hian durtlang mipui te hnenah hian lawmthu sawi tur hi kan nghahin kan sawi seng lo a ni. Vawiinniah hian a lo kal zawng zawng te, a thawhpui hlui te, khawtlang leh kohhran yma te, a upa pawl te, An zavai a chungah hian thinlung takin lawmthu kan sawi hmasa a, a bak sawi dan ka thiam lo a, kan lawm a ni tih kha vawiinniah hian kan sawi hmasa a ni. Hei a boral hun kha a lak lawh khawp mai a, nia bialtu upa te pawh an lo feh chhuak hman pawh a awm a, a hun kha a lak lawh lutuk a. Chuvang chuan tumah in biak awm lo, office lama kal pawh an kal hman a, hnathawk tur pawh an chhuak hman a, tiang khan a hun kha a la tawh em em mai a, mahse vawi chuti chung chuan hei mi hei ti zo zai mai vawi nia Dawngi thlah liam tur a rawn kal bik a lawmawm ka ti em em a, tin chu mai bakah chuan An pa ram enga chhungte veng hla tak atangin a tu leh fa hria te an lo kal zel a, an ni pawh vawinia hian an chungah hian a bikin lawmthu sawi hi ngai ka ti a, lawmthu kan sawi a. Tin ka sawi ang khan hun a tep ter a, in buatsaih lawk kha hma atangin Mazuali bulah pawn Mazual in buatsaih lawk em ka ti a, kan sawi thin a kan thla a phang. Ruk deuh pawh khan inbuatsaih lawk hi lo har khawp mai a, ani pawh an ti dawn thin a ti hlei thei lo chu a ni. Vawinia chawp leh chilh takin helaiah tiang hian a chanchin ziakna te han buatsaih a, a chhutute pawh tihsual phal pawh awm sela an thiamawm khun a tep ter a, hunin mi daih lo a, chuvang chuan correct ngai te pawh awm nual reng a, helaiah unau zinga Lalbiakthanga tih hi biak a boral tawh a, a nupui Lalrintluangi hming kha an chhut mai palh a, khalai kha lo correct duh ten lo correct ta ila tin a pasal ram enga kha ni 19 thlanga Sangni 17 a boral a ni a, kha pawh kha chhut sual palh a ni. Tiang chuan chhutsual palh pawh a chhutute tan pawh awm lo seng a ni lo a, hun in a daih ngang lo a, chu chu min lo hrethiam dawn nia. Ni e, kan sawi ang khan hei Dawngi an pa an bur a la mai rawn awm a, tiang khan cancer an ni leh ta kha Shillong-ah a in enkawl a, tah chuan ram enga u fapa te hi tlan thla nal nal a. Tiang khan ka Shillong an awm chhung zawng pawh kha ani pawn a zuk awmpui a, vawini thlengin a la awmpui a, tuna dam loh hnunung ber damdawiin Nazareth Hospital Chaltlanga an luah pawh hian hei an in luah te, Kimi te, tin Hlutei te, te te ho hi an ha em em a, u leh nau an unau zingah chuan Sawi leh sawi hnu ma Zuali chauh hi tunah hian a dam tawh a ni mai a, tichuan a nuṭa te nupui te, hei Dingi te, Marini te ho an hah em em an za vai hian an ṭang ho a, tiang chuan tin hma awm a nupui Hlutei te tiang khan theih tawp chhuahin inṭawiawm tlangin vawiin ni Dawngi hun tawp thleng hi an enkawl a, hmangaih takin an enkawl a. Chhuanmawia nupui fanaute phei chuan an riahpui a, khumah khawhar lovin a harsatna zawng zawngah hian fahring ve lo ni mahsela fahrin nei lo tih lang miah lovin a vah tiang hian an tawiawm hlawm a ni. A vahte nupuite an za vai hian vawinia hian Lawmthu han hrilh ve hrim hrim hi kan duh deuh a, an buaipui a, fa nei lo nih lang miah loin vawiin hun hi an rawn thleng a, tah chuan lawmthu kan sawi ve hrim hrim a, tin chu bakah chuan DC office a thawk a naute ho te tap chungin an lo kal a, an rawn tah a, tin A chanchin sawi ve te hian duh a thusawi te pawh an chak em em a, mahse an sawi ngam bawk si lo a, Dawngi hi an ngai a, an ui a ni tih vawi mi a rawn sawi nawn leh hrim hrim teh min ti a ni. Ka sawi ang khan chanchin ziak tawh ami hi chu rawn sawi nawn vak ka tum lo a. Umm lehlamah chuan an ni nupa kha DC office tan nu leh pahnih te kha thlin ve na riau lai an nei a, ah an. An nupa thawk an ni bawk a, chaw i khawm rawt pawh hian dur tlang a hla berah hian U Rameng a tin a, U Dawngi tin ah hian ti vek mai a, chaw ei tur hi an awm reng mai a, pawl hrang hrang, group hrang hrang, a ban hrang hrang hi chaw ei khawm hi he inah hian an ti reng mai a, tah chuan an ni nupa khan DC office hian nu leh pahnih a an neihna lai kha a awm ve tlat mai a, chu chu kan sawi ri ve duh a. An ni nupa kha mi lawm zawng sawi thiam vak lo. Nimahsela mi pawi an sawi lo a, an tha ve em em nupa ringawt mai a, ui an nei lo va, tin in han sawi tlak ang khan ni e, kohhranah te in hmang se su lo mahse an phak tawk hian ui an nei lo a, tanpui tul an tih te lakah te hian an kawm bik lo a ni. Tiangah chuan an phak tawk hian mite tan malsawmna nih hi chu an tum ve thin a ni. Chu chu anmahni chanchin a, an chanchin tha lai ngaihnawm ve tak mai niin ka hria a. Tin chu bakah anni nupa hi an tu leh fa te, an unau boral tawh fa te leh i lo ta tluk luhna an ni a. Tihian anmahni hi bel han ti la a mawi chiah lo vang a, mamawh lam hi an tam a ni. Tiang chuan an dinhmunah khan nu leh pahnih hi u leh nau te, tu leh fa te tan pawh an tling ve em em a. Vawinia hian enga chhungte tak pawh hian vawiini thlenga an la ngaina leh an chawimawi te a hun tawp thlenga te te ho te pawn an chawiawm a, dam loh a zun ek pawh iai lo titu te zawng zawng chungah hian vawinia hian lawmthu chhungkua aiawhin kan sawi ve a. I sawi tur a tam a mahse hunin min daih tawh lo a, khua thleh tlai lam tawh a, DC office a thawhpui te lo kal zawng zawng te pension tawh pensioner association kan tia chung lo kal te zawng zawng chungah chuan vawinia hian lawmthu a bikin kan sawi tel leh a, tin kan sawi ang khan a dam lo hun chhung te a rei a, ah. Tawngtaina a atana lo tawngtaitu kohhran te, khawtlang te leh hmelhriat thian te zawng zawng chungah pawh khan vawinia lawmthu kan sawi a ni. Tin, hun chet tak kara thil buatsaih a ni angin thlalak tur tihah pawh khan a kim lo deuh nuaih te pawh a awm ang a, chunga langsar deuhah chuan Pu Thangchhingpuitu leh fate tih te pawh kha hmaih palh a ni maithei a. Tin Pu Ram eng a chhungte zawng zawng tih kha vawinia hian thlalakna khan a huho a thlalak ve tur khan lo inring turin kan sawi belh a ni. Thil hriat kim a har tawh a kan sawi ang khan. Nimin lamah te a tha hle mai a, dam takin kan chhuak ve leh tura inngai a awm kan ni. Kan hlim hle mai a mahse nizan lam atangin typhoid natna in a rawn tibuai chho ah khan a kaih te an kaih a ka ti khan a hun tawp dawnah hian ih chhungkua pawh inring hman loin a rawn ri leh phut lawih si a ni ber mai a. Chu chuan inbuatsaih lawk rilruk tum ang te pawh thil tih a har a, chuvangin vawiin nia kan awm dan te ah kan thil tih zawng zawng ah hei chanchin ziak thlengin fel lo hni hni a lo awm te pawh hi min hrethiam a, kan dinhmun kha a lai a tukin a kan han hun tawng te kha a lai a chawp chilh lutuk vangin thil kan lo ti fel lo rim rem te pawh kha in mi hriatthiamna kan dil a, a tawp berah chuan He veng, he khawtlang, Durtlang khawtlang leh Kohhran te, yma te leh a tana sum leh pai leh thla sengtu zawng zawng te, tawngtai sakpuitu te zawng zawng chungah hian Pathian hmingin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi a ni e, ka lawm e. Adama leh Krista tih thlamuanna thuchah kan inngahna tur a ni ang a. He khawvelah hian Pathianin mihring cheng turin a siam a, chu mihring cheng tura a siam a nih avang chuan mihring a din a ngai ta a. Chu mihring hmasa a siam chu Adama leh Evi tiin a bu a ni. He khawvel hi an chhe dawng khawvelah a lo tluk tak avangin thihna khawvel a ni. Rinna in khawvelah hian kan lo piang chhuak a ni tih hi kan ngaihtuah ngai em aw. Nu leh pa kan insiam a fa kan nei dawn a ni tih kan chiang miah lo. Kan nei ngei ngei ang tih kha Pathian thu a ni. Pathian rinna in nupa kan insiam a, fa kan nei a, mihring a lo piang chhuak a ni. Chuvangin khawvel a lo piang reng reng hi Pathian rinna a, Pathian thil tih theihna a lo piang vek kan ni. Pathianin chutiang tura Evi leh Adama a siam kan nih avangin Pathian rinna in khawvelah kan lo piang chhuak a, chu kan chenna khawvel chu bawhchhiatna suala a tluk avangin an chhe dawng a lo ni a, thihna khawvel a lo ni ta a ni. Chu thihna khawvela kan awm miau vang chuan kan thih a lo tul ta a ni ber mai. Thih chhan dang a awm lo. Cancer a thi pawh kha a thih chhan tak chu cancer a ni chuang lo va. Thihna khawvela piang chhuak, thihna khawvela lo awm kan nih avangin kan thi a ni mai. Thihna khawvel a nih avangin thih chhan hi a tam em em, sawisên chi pawh a ni lo. Tui tla an awm ang a, accident an awm ang a, a kawng kal mai mai a tlu a a thi tih te an awm ang a, a thu lai a tlu tawp a a thi tih te an awm ang a. A mu lai an kai tho zo lo tih te an awm ang. Natna avang chang lo pawhin mihring thihna siamtu chu thihna khawvelah Adama hmasa kan lo pian tlat vang a ni. Pu chhan tur a awm chuang lo. Chu thihna khawvel boruakah chuan mihring nia kan lo pian vangin kan thi a ni ber mai. Chu thihna khawvel chu Pathian hian a hre chiang em em a. Thihna khawvela mihring a chen reng chu tha a ti lo va, nunna khawvel din a duh ta a ni. Nunna khawvel din a tum ta a. Chu nunna khawvel dinna atan chuan he khawvela mihring A damah a kan lo piang a, kan lo pung chho zel ang mai hian nunna khawvel thar din a tum ta a. Chu nunna khawvel thar dinna hmanrua atan chuan Ama chatuan Fapa ngei Isua Krista a rawn hmang ta. Chu tak chu vanram kan tih chu a bul tanna a ni ta a ni. Chu chu tirhkoh pawl an sawiin, Adama-ah chuan mi zawng zawng an thi thin. Adama hnung Krista-ah chuan mi zawng zawng kaihthawhin an awm, a ti a ni. Chuvang chuan kan thih chhan hi eng dang a ni lo. Adama hmasa bawhchhiatna khawvelah hian kan lo pian ve avangin chu bawhchhiatna fa khawvel chu thihna a ni avangin chumi avang chuan kan thi a ni ringawt mai a ni. Amaherawhchu Krista erawh chuan Pathianin nun thar a rawn din ta a. Chu pawh chu rinna bawkin kan chang dawn a ni. Nichina kan sawi kha kan chiang in ka ring a. Rinna in khawvelah kan lo piang kan tih kha. A chhan chu nu leh pa kan insiam a, fa kan nei dawn a ni tih kan chiang miah lo. Abrahama'n Isaka a nei dawn khan mihring an beidawng tawh a. Sari kha a nih dan phung pangngai anga fa nei thei a ni tawh lo va. Mahse ri Pathian rinna in khawvelah a lo piang chhuak, rinna inngahna lungphum ni turin. Chutiang chuan rinna in khawvelah, he thihna khawvelah pawh hian kan lo piang a ni. Chutiang bawk chuan Lal Isua Krista rinna in Chu nunna khawvelah chuan kan piang nawn leh dawn, kan piang nawn dawn han tih khan nautein kan piang dawn nge enge maw chu hriat loh. Amaherawh chu a zakhamna Bible-ah nasa takin kan hmu a, rinna-in. Lal Isua'n, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo, a tih khan. Adama hmasa ah hian khawvela in lo cheng a, mihring in ni a, nangmahni lam khawvela in chen hian in chiang khawp mai. Amaherawh chu keimah avang hian khawvel thar vanram a ding chhuak dawn a, chumi khawvelah pawh chuan keimah chauh hi pian chhuahna hmun tur, chu khawvel din chhuahna atana hmanrua ka ni avang chuan a tihna tluk a ni. Chu khawvel dinchhuahna tur atana hmanrua ka ni avang chuan keimah atang lo chuan chu vanram khawvelah chuan luhna kawng dang a awm lo ve. Adama atang lova mihring hmasa ber Adama atang lo a mihring lo piang hi an awm tawh em le khawvelah hian? Amah Lal Isua Krista lo kha chuan awm lo tiraw? Adama hmasa atanga lo piang vek kan ni. Chutiang bawkin vanrama kan pian chhuahna tur hi Adama pahnihna Krista atang chauh lo chuan khawvel eh vanram hi a pian chhuah thei dawn lo, kan thleng thei lo tihna tluk a ni. Chumi awmzia chu keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng dawn lo, Lal Isua'n a tih awmzia chu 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 a ni. Nu leh pa inkar atangin mihring a lo piang chhuak ang hian Pathian Thlarauah Lal Isua Krista taksa leh thisen kal tlangin vanramah mihring thar chu dinchhuahin a awm dawn. Chu chauh lo chu vanramah mihring thar dinchhuahna kawng dang a awm lo tiin a tluk a ni. Chuvangin Amah a innghat, amah ringtu tan lo chuan vanram luhna kawng, vanrama pian chhuah dan kawng a awm lo. Chu chu Lal Isua'n a sawina a ni a. Kawng tam tak a awm tih ten an sawi thin, an ngaihtuah bawk thin. Amaherawhchu kawng tam tak hi a awm lem lo. A chhan chu Adama kaltlanga khawvela lut vek kan ni ang hian, piang chhuak vek kan ni ang hian, Vanrama awm tur chuan Lal Isua Krista nunna siamtu, ama atanga chhuak nunna tawngpuitu lo tan lo chuan vanramah nunna a awm thei lo vang. Taksa van taksa pawhin Lal Isua Krista van taksa tawngpui lo chuan vanramah taksa piang chhuak thei chuang lo vang. Chuvang chuan keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo. Lal Isua Krista rinna a vanrama luhna kawng a ni a. Chumi neitu tan lo chuan vanram hi pawngpaw luh theih a ni lo tihna a ni chu. Vanrama pawngpaw han pian chhuah theih a ni lo tihna a ni chu. Mihring a rawn pian chhuahna atan hmeichhia leh mipa an mamawh ang hian vanrama kan pian chhuahna atan chuan Lal Isua Krista Thlarau Thianghlim lo chu kawng dang a awm lo tihna tluk a ni. Chu chu vanram kalkawng awmzia chu a ni. Chutiang a nih avang chuan Lal vana awm kan duh chuan Lal Isua Krista rin hi Thahnem i ngai ang u. Lal Isua Krista rinna hian i kal nasa leh zual ang u. Van nei thil thu ah vanram ah kan piang dawn miah lo. Pathianin vana mihring tur a siamna hmun chu Lal Isua Krista a ni a. Leia mihring tur a siamna hmun chu mihring hmasa Adama vaivut atang khan a siam a ni. Chuvangin Pathian engkim siamtu leh titheiin a siamna hmun atang lo chuan chu hmunah chuan luh theih a ni lovang. Lal Isuan, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnenah thleng ngai lo. Adama hmasa ah chuan mi zawng zawng an thi thin ang hian, Adama hnuhnung Krista ah chuan mi zawng zawng tih nunin an awm bawk ang. Chu Lal Isua Krista ina vanram a siam chu eng hmun nge ni tih hi Bible hian hmun tam takah min hrilh a ni. Chutah chuan a sawi kan hriat lar em em chu thihna a awm te leh tawh lo vang. Lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lo vang. Chu chu vanrama kan pian chhuahna hmun tur, Lal Isua Krista rinna kan pian chhuahna hmun tur chu a ni dawn a ni. Tin, Thupuan hmung 20 pakhatin a sawi ah phei chuanin thihna khawvel leh thihna chu hrem hmunah an paih a ti zui leh nghal a. Khawvel pawh chu hrem hmunah an paih dawn a awm dawn lo a nih chu. Vanram chu a awm dawn. Vanram awm lo te khawvelah tal kan la cham ang chu tih kha a theih lo a ni. Tin. Chu mi hmunah chuan van tirhkoh te angin an awm tawh zawk ang tiin tirhkoh Paula'n a sawi a ni. Lal Isua Krista rinna avangin, Lal Isua Krista rinna vanrama chang turin, piang chhuak turin tunah hian Pi Dawngi chu kan vui hniam ta a ni zawk e. Lalpan malsawm rawh se. Hla thlan a awm lova helai chanchin ziahna khan chhungkaw lam khan hla thlan duin nei em le? A inziak lem lo em? Aw chu chu lo inbuatsaih se langin upa biak Liana tawngtai turin i sawm ang u. Pathian mai tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawinia kan rin loh tak maiin pi dawngin min kalsan thut mai a, Kohhran ho Lalpa kan thla bara chhungkua kan thla bara i hnenah kan lo kal vat a nih kha. Chutianga kan tawngtai te chu Lalpa sangin vawinia hian Boruak tha tak hnuaiah, i awmpuina hnuaiah kan han vui thei te hi kan lawm a, a tharin hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Ani erawh chu Lalpa tun hunah hian kan sarina a tihbuai theih tawh lohna hmunah, lum reng reng leh rilṭam te pawn a tihbuai theih tawh lohna hmunah i ramah nang chuan i lo seng ta, kan lawm e. Lalpa, amaherawhchu a kalsan A unau nu te, chhungkhat laina zawng zawng te thung erawh chu khawhar takin hetlai hmunah hian khawvelah kan la awm a nih hi. I thlamuan kan ngai a, a tul ang zelin Lalpa Thlarau Thianghlimin thlamuan ang che. Lalpa hun lo kal zel tur te pawh kan ngaihtuah a, Lalpa anni chhungkua hi an lo ral hle tawh mai tih kan inhria a ni. Mar chu Lalpa nang i awm a, fahra te, rethei te Lalpa i awm a ni tih kan hria a. Ein chhungkua pawh hi i kalsawn dawn lova i thlamuan zel dawn a ni tih kan hria. A tharin hnenah lawmthu an hrilh che a ni. Pi Dawngni thihna avanga program kan la hman leh zel tur Khuar lenpuitute thinlungah ngei pawh he in an luh velah hian thlarau thianghlim pawlna thar lo dawn zel theihna turin He in hi Thlarau Thianghlimin angin uap tlat zel ang che. Kan hun kal zel tur ropuina tur ni sela, engin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Aw hla thlan kha Pathian fakin kan sang a malsawmna in kan inkawl tir dawn a nia. Engmau kawng dai reh leh khawhar taka Khualzin pahnih te khawhar an kal laiin Tlai khua lo ngui zan thim in a nang dawn a. Isua an sawm tlai khua parpui turin kan hnen a awm ta che khua tlai dawn ta e tlai ni kawla a liam dawn hi tlai khua i var za ang em mau dai reh a hian chhun ni a liam zan thi min min ang si. Sawmtute hnar ngai lo Lal Isua chu tichuan an hnenah chengin a awmpui ta a. Thlamuan na re thei tawh lo chu hnutchhiain an zingah chengin a awmpui ta a. Engkim ti thei Pathian chuan he kan unau nu thlarau hi lak a lo rem ti a. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista Zara chatuan nunna chang tura thaw leh beiseina chu nghing lo tawp a vuan chungin a taksa chu lei chhungah lei chu leiah tiin kan dah ta a ni. Kan awmna lei leia in hi thiat mah sela vanah in kut a sak loh chatuan a awm tur Pathian hena ta in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Tin, van atangin aw ka hria a. Tun hnuah chuan Lalpa a thi tawh thi te chuan eng a thawl ang? An thawhrim te te chuan a chawlhsan tawh ang. An thil tih te chuan a rawn zui dawn si a, Thlaravin a ti e. An rilṭam tawh lovang a, nin a em hek lovang a, lum reng rengin a ti hreawm hek lovang. Beram no lal thut phah laia awm chuan vengtu a ni a ni ang a, nunna tuikhurah te hruai ang. Tin, an Pathianin an mite tan mittui zawng zawng a hru fai tawh ang. Amen. Pathian hnenah ka tawngtai ang a, ka tawngtai zo a, hetlai kan hun chu kan ti tawp dawn nia, i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawinia hian kan rawngbawlpui Pi Dawngi A thlahna hun hnung kohhran ho ten he thlanah hian kan lo hmang ta. Ani chu Lalpa i hnenah thlamuang takin a chawl tawh tih kan hria a. Lalpa a kalsan a chhungte erawh chu i thlamuan an ngai hle mai. Thlarau Thianghlimin Lalpa nangin thlamuan ang che. Khawvela kan awm chhung chuan Lalpa heng thlan te hi kan la tlawh hun te la awm dawn a ni. Chung hunah te pawh chuan Lalpa ngaihtuahna tha lo pui pui sualin a He thihna avanga tuartute thinlunga neih lohna turin Lalpa he thlan tlawhtu apiang ten Thlarau Thianghlim pawlna thar an dawn zawk theihna turin he thlan pawh hi hnenah kan Lalpa kan rawn hlan a ni. He thlan tichheteitu lei min lakah te, ruahpui lakah te Lalpa nangin hum la, engkim ah hian nang i inrawlh loh chuan kan him lo tih kan inhria e. Khawngaih takin Lalpa he thlan pawh hi I chen chilh thlan lo ni ngei sela, i humhim thlan lo ni se tih hi Lalpa kan tawngtaina a ni e. Lalpa, hetlai hunah chuan tiang kan kalsan mai dawn a ni. In lamah Lalpa khuar lenpuitute ah pawh thlaravin hna thawk la. Engtik ni emaw chuan Lalpa hetiang hian pi dung ang hian kan la kal dawn a ni tih hre chunga nangmah tawk tura inpeih theuh thei turin nangin min pui ang che. Kan sualna te min ngaidam la. Heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e.